Ole rapchung channel min lo thlir saka min lo ngai thak sak thin tu te inva in chi bai le vek ole tuna chuan mei che mel thaming thang Cleopatra chanchin kan ngai thla ho ve le thung don ani mithi thu cha Libya ram thaler manlai ai kupta mi te pathian biak in temple hlui to tak chunga rai ruang phek le khazial chu mu chu ani a roi theilo na hlowa hnoi mithi ruang tak sakara ze ani temple chu thlan ani a thlan chunga chuan ro hlu tak tak te po oma wa se arab zin vei wak mi ten an ru bo zo to a le khazia ke ro chu ala bo lo hlawa chu le khazial mu chuak tu doctor chuan hetiang hian a soi chutia kan kalta chu seti temple bula kan mu a arab mi pakhat Alibaba ti aka ko mai chuan men hruaya ali chuan temple chhunga lu theina kongkaruk chumin ko mu a atuka sangong sei chunga chuangin thaler ni satak hnuaya kan kalzela reife kan kal hnu chuan lungpui pakhat chu koka he lungpui hnuaya hian thlan chu om ati a lungpui hnuaya chuan sihal kwani om taka oma ali chu bukwa kin luta kazui lut ve ta ngala achunga chuan puk zau tak mai lo oma thaler ni sa a rei tak kal hnu a puk chung dai lema zuk lu chu anuam ngot mai puk banga chuan manlai lal tele an khwale tui telem a om nuala sathau khon bar chi in chung milem te chu kan enzela alia chu akong hrui zena in hlingin alu thlakna ko a chuan a chuk thata a achung ril lama tang chuan bak te an thlok chuak sup supa ka zuk chuk thlave a ka mai bul bula chuan bak te chu an ron thlok vela ka che sual vai chuan katlake som vekang ti ka hre chiang si a hrui chu nget taka wanin alia din na bul chu ka zuk thleng thlave ta roya kalkong zim te lo oma ali an ma a hruaya ka zui zela thui fe kan kal hnu in thlan omna chu kan thleng ta ani mithi kwang ruak pahni alo oma kwang chhunga ro te chu arab hovin an lo ru zo vek to a alia chuan khalaya khan kwang pakhat la khoi dang lam me lo oma mir thei kwang nia lana wangin achunga ro a om an ring lova an khoi ve lovani ati a thirkhen le tubowin kwang chu hon tumin kan be ngar ngara na hau tak zet mai ani le hnoi puk chunga ome tilovin alum huam huam mai si a atopa chuan kan kar hong thei ta shama mithi ruang kan kar chhuwa vele le khazial pakhat alo tlatela ali an lak tuma aban lain kalak khala ka akta daya ali chu ka hlo fa chhorani a hlo ka pe a puk chung thil hlu engpo lo om chu ka chantur an reng ani ruang tuam na puan chu alo in sui nget hle a man mo taka tuam ni in alang alu a chuan thil bok engemo oma chumi tuam na kan phel chuan le khazial dang alo om le a asil fen te kan hli vek nu in a khup kara le khazial dang kan mule ta a mithi ruang kumsang engmo zat lo in phum to chu kan ma a sarua ken om ta a mithi ruang chu ngun takin ke ena tlangwal mel thatak ni in ka sia ruang taksa boruakin a khoya wang chuan amoi ngala asam le aru te ti lo chu aral ngal veka chu mithi ruang chu he thon thu atlangwal harmachi sa ruang hi ningei turani ruang dang arab hovin anti chiat tak te kha anu le pa an ni ang chung le khazial pathum te athu in ziak chu harmachi sa ziak hini inalang meiche mel that na nep zo lova ai kupta ramro puile hlun lallukhum aphat san tak dan chu tuna ama ngein kumsang tam tak ral hnu a zep lovin ain puang do ne Cleopatra chu tuna mel hriat tan ve ro le kanu hril lok na abothi sa om pathian nu orisis mingin thudik ka han puang te ang kei harmachis khem chuan chung le chuan hnuai lallukhum phir chang tura van pathian ruat mani ram le hnam phatsan tu miza pui om le ten om tak hian ai kupta ram khem ti akan ko duat thina pathian om zong zong te mingin kapuange thudik chulo ngai thate u kei tempula pui thiam te nga fak le
ram le nam in hnemna ni ve meu nai lui kam moina zong zong ti chuai tu hi ti tak zetin ka in ten hlu ani ti shet pui tu atan mi zong zong ka some ngai dam theilo khopa swal ro pui le thil za thak ti tu chung thu chu ngai te u keima nge in ka soi hi kapa chu sethi temple pui thiam lal berani abothis kho a hian kalo pianga nausen chumchiap ni khola shelo kani laya kanu in min thi sana wangin a chanchin ka hretam lo kapian ni che hian khovela mei che mel thaber ai kupta lal no cleopatra ipo apiang ve ani kanram chu macedonia mi te ra be na hnuaya omani a kanu chuan engamoti swal anei ani ta ve ang fanei theilovin achinga ma se pathian ten an ngai dam ani che kanga ke kalo piang tamiala athi donin pathian ten shillok na tharau a hne na anron omtira ti hian chibai min lo buk loka nang ka chula tanga no sen lo piang du om tak nang faro a laron ni tur kanram hong kol ti tliak tu tur chibai ka bu ka che in ti thiang hlimla ai kupta ram hi ron chan chuak nge yang che he thila hian i ron hlo cham hlowe ro chuan kan pi le pu te an chia zong zong i chunga tlaro se ti in he thu hi asoi zo vele a chat thata ngala kanuka atanga he thuruk rilro pui takmai hathor pathian tharawin aron puana wang hian kapa chu hlavina khura chuti laya kan ramalal ber tolomia a huat thu atling ta che mai ti kapan a han hria chuan nausen nun na chu alange yang ti a hre chiang ani chu wangin kapa chuan kong akhar thuaya in chung om zong zong te chu thuruk puang dar lo tur chuan chia a cham tir ta ngal veka thuruk lo ir chhuah na bulber chu kan pitari ani Peter atua i chu kanu nau pan lai om tu mirin om tak zong ani nge ya afanu po kanu nen in rual an ni a kanu thi nu in a hnute tuya chom tlei po kani ngei bok pi atua i chuan afanu hne na chu thuruk chu a hril ta hlau maya tu ma hril chhong lo turin ati ve ngal bok ma se meichhia anitlat atua ifanu a hnute tuya min chom tu chuam thuruk chu a hriat vele loma wangin amu hil thei talwa apasal hne na a hril chhong vele ta a pasal chuan thian thaber alo nei vele zela vanduai thak takin chu thian thaber chu tolomia faro a en thatu roi lai alo ni reng ti a hремia silo faro a en thatu roi lai alo ni reng ti a hремia silo faro mutatui talo rom ro rel na in sinei chau lo chu hlau ka nei lo ai kupta pathian te mai chu enga ma ka ngai lo ti thin tu chuan abothis temple nu pakhat rai che athi hrilok na han hriat meu chuan amang an na chu zuthum ber po in atidai thei ta hau lo mai ti chuan asipai greek mi huai sen te chu mi that turin aron tir ta ngal hi alo ni ome nausen lu chu bom ranga da ula keima ngei min ron hlanang cheu ti thupek kengin nai luya longin an ron chho ta ngalani greek sipai ten khomwal an kaidonin an long chu chirban taka atang ta hlau maya lo nei tu te chu an ma ni tranpui turin an han kova ai kupta mi tereng rengin greek mi te an musit em thina tuma in sipai te chu an tranpui du talova chuta sipai pakhat thinrim chuan abothis temple no sen piang hlim that tura faro amitir te kan ni min tranpui du lo chuan faro ado in ni ang ti in avauta a kan chung ko thuruk lo hrewe tu pakhatin chu thu chu pi atua I hne na aron hril wata sipai ho an lo thlen chuan pi atua I chuan fing takin rem alo ruat man vek to ke chu pon chir zinga min da a ama fa nge keima rual no sen dang chu khuma alo mutira sipai ho chuan chu no sen chu keima emoti in athat ta zo kani chu no sen chu pi atua I fanufa ani a anu le pa chu an thin rim ema ma se engma an soi chhuat thei ma in kapa in amana temple circle pindan pakhata akhung tadaya keiro chu kapa amene heta fapa ang nilovin fasha nu le pa nei lo angin min en kol ta mai ni ka unau pa kanau sen pui an tha ta ka chu alu an tan saka
lallukhum an khum el tir vela faro ina alom nan roi ro pui takin an the nge a kalo tlei rol chhuwa chuan ka chakin ka hmela tha em a in buan le fei kho a tuma in min tluk ngai lo min en kol ngun hle a ram chhuwa le sapel reng min phal sak ngai lo ai kupta ram lal thu thleng chang tu tur kan awangin kanun na chu a hlu em si a ni khat chu ka thian pakhatin ram chhuwa puya min som lui tlata idu lo chuan I hlawaniang min ti a doi zep ni hre wang ringot chuan ka zuita a sakei bak nei kan muta thuta ka thian pa chu rang zetin a bo thlu a ati hlum tamaya chumi zo a keimi ron zuan vele ngala ma se caffeine azuang lai tak chu kalo kho zot maya lei a thlen ma in a thi man to a chuti lai tak chuan pi atua I chu man mu min aron tlan pheya mi mu vele khur chungin lalber angin chibai min buk tatlat maya kanu hril lok na le thil lo omdan ka soi dekhi engma hriat kala nei ve si lova angai na shelovin ka hoi a tareng maya pi atua I chuan ro pui na le choi moi na mutlak lal ro pui ber mithiang hlim pathian te ven hima om faro a chanchuak tu min han ti ta hial maya amel ka han en chuan afiam thu lo top maya thing thi in olal ber inu chuan alo hril lok dik zet mai nang pathian thu angalo piang voina thil lo thleng hi hrethiam ro entir ro pui tak ane ni sakei bak nei te chu rom khopuya an khoi thina I thian pa Macedonia chu romin ahne anga nangin rom I hne ve thung don ani he thuru khi puan chhuwa phal lo ani ngei mai nima sela nizana pathian nu ICC chuan ka hne na harmachi saram chhuana a kalla ti in min shilani chu wangin lalber ni turin in bua saila chumi konga nangma ti che theitu le ti hlo cham theitu email malian ber chu lauro meichia ani e tuna mizui ngal ro ati a nai luya mi hruai thla a tuya email ngun takin zuk in enla lalber mail iputi zuk in muchiang ro chibai lalber ti in chibai min buk non le a chuti lai chuan mi an lo pung khom tam man viau to a chung mi te hne na chuan pi atwa I chuan thian te u en te u kanaw hi sakein alo hliam mana sakei turin ati nat lo nan doi mangin kalo cham pual velani e hetiang thil hi ma na tang to a kathia mani a in oi lo chuan min fia ro u hei ka hnim ken hi ti dam na hnim ani hi nupui ching fa nei theilo nei te in om chuan ka tran pui theiang cheu ti in a han dokwal vela putar pakhat faroa en thaturoi lai alo tel ve nge a chupa chuan pe idoi hla I champwal chu hei chen kalo dam ve to a kala hriat ngai lo ni tlat mai faro ming te po chamtel nual che in ka sia aron ti ta khau maya ma se pi atua I chuan mi apa doi hla mai alom enro kanaw hian sakei athata sin harmachi sapo kha ladam ni se feiringot chuan sakei bak nei chu atha thei ka ringlo ma se harmachi sa zong abo ral to min te khotlai zo hona hun to la atia azai tamai maya tlaila malo ni to a kan in lampana kan ho chu karil ru a thil ngai tu tur tam tak alo omta ani pi atua I chuan tun ma a kapami anga kalo entrin pui thiam amene het chu kapa dik takani ti min han shil le ngala karil ru ava puai tak em khovel hi thurukin akhat alo ni don hi thuruk fapa kalo ni reng mai pui thiam tereng reng chu temple chunga in khung tlat an ni thina wangin pon lammi te an in mu tir zen ngai lo kapa po abothis temple chunga in thiar film tlatani a kan in mukhat le ma se ngun taka ka ngai to in kapa min hring tu tak alo ni si chuan va mu tulin ka hreta tlata chu lo renga po ram chhuwa min khap tlat na thupek ka bo chhiat wangin thupa choi tulin ka hrebok
temple chunga ka zuk lu chuan khon warte takte alo eng set seta in thim deuh ruai chunga kapa chuan le khabu alo bia a chiar tui hle ani don hi kati lai chuan amu hi lani ti ka hreta ngala a mel chungun takin ka zuk ena fin na akhat miza om pathian thuril zong zong po hrezo vek tu ani ti ka han ngai to in ka ngai sangin ka za em maya chutia ngoi renga ka din lai chuan kapa chuan lamu hil reng chung le keima po min en chuang lovin min bia a ka fapa enga tinge ka thupek ibo chiat ram hnuaya kal lo turin ka hril che a engti ziange sakei bak nei iwa be mai ti in min lo zot khau maya kapa engtin nge ram hnuaya ka kal ti ilo hriat mai thei ti in makti takin ka han zot let ve thunga muhil chunga min biak thei dan ro chu ka zot ngam lo engtin nge ka hriat thei iti mo naupang a takeni tharawin ka zui zel che asin sakei bak nein azwan lai tak che khan achak na chu kalo ti top sakani feya i kho khan i fei kal kong chu atum na taka kal turin kalo hruai ngil sak che ti po i hre hek lo ka fapa engwangin nge ram hnuaya ikal ti in min zot non le tangata keichuan mi pakhatin doi zep min ti wangin ka kalani kati a kapa chuan i soidike ka hre thiame tleirol lai na harmachis ka ngai dama che ama ero chu ngai thangun hlela ka thu soi tur hi i thin lung chung ril bera lut nget tlat ro se i ril ru apui tlin tak tak le tak tak lo fia nan kan pathian ten kha makedonia mi kha i hne na an ron tirani kha mabak ti tur poimo em mai ineya chumi ti tur chuan ril ru pui tling tak meu nei atula tir chhuatlak ini le ni lo an ron fia mai che ni e ma se in chau phok na mai maya iril ru atho thut tamai si a chu wangin i hun chu tolson ani taria thlem tu i hne lo ti na ani ati a kapa i thu soi chu ka hre thiam lo kati a chuta kapa chu ron dak chhuaka ngun fe hian mi han ena ka fapa pi atwa i khan thudik tak ani asoi ne amaril rupuak chuak soi ani lova do thei ngai lo chuan asoi tirani jok he peter atwa i hi mithiang hlim zol nei ani asin ai kupta pathian te chuan ti tur an tuk sak che a i hlo cham vai chuan an chedongin i omang ke hi ai kupta namlal ber tha dik tak ziding ladam om chhun kani nang hi ka fapa karila ra nge ini bok ai kupta lal ber dik tak faro a aming nekne pakha persia lal okha sa chuan aron hne a chuta chin chu ramdang mi te ra be in kan oma kan lal lukhum chu min chu saklen tari ani persian ho chu makedonia hovin anron ngam ve le thunga he khem ram hi anron ti bol hlo a kan sa khwa chenin min ti bor ban sak antum rengani thingei turini a ma se pi atwa i hian a chan chuak che a inau sen laia tha tum tu che faro a tolomia achu kar ni vel kalta a khana thi a afapa tolomia ave bok khan a iron o a afarno cleopatra i chu a hnot chuaka ma se an pa thoro changin an unaw hian lal thut thleng chu lua dun tur an ni si a cleopatra nula mel tha chung chuang le fin na khat chuan ramdang sipai te ruain a unaw pa chu aron beidon ti kan sia a cleopatra i chu tuna hian syria rama a om keini ai kupta mi te namdang ra be na hnuaya om le kan ram chan chuak turin nang hi pathianin arwat che ani ra be ti chu adikasin kan fa te min tha sakin kan thlan tuya kan tho chhuwa sa te min lak sak thin lovem ni kan pathian ming te lamin min thlak saka greek pathian ming te min wa sakta khi ai kupta hian zalen na chu a thlonin a aw turem ni ang tuna ngei po hiam temple tina poi thiam te chuan I ming hi an thlamuan pha a pathian hne na an hlan reng che asin ilakarin omna thutiam po an che chama an cham hnan zo diam to chu phurri chu I phur zo do nem ti voina fe in I oma I tling talovani reife nu a ti hian a soi chun zom le a tuna chuan ilatling ri lo zirtur ilanei naktu ka tangin anu kholam panin I chuak nga langa ipami ka unaw pa sepa hne na ikalang kum engamaw zat chuta chuan iziranga ipoimo zia hria in
tumru na lian tak nen zirang che ke in hetatang hian kalo veng rengang cha hlaumia su ang che ka soi to angin I hlo tlin chuan itan ro puina I hlo chamero chuan sil ka cha kang cha ka fapa atangin ka tui thlar nga lang che kan ram thiang hlim hi hrerengang che ati a khurdot dot chungin kapa chu kapan hnaya achala ka fopa kapa heng ti tur min tuk zong zong hi ka ti hlo tlin lo chuan an chia zong zong chu ka chunga tlaro se ti in chia ka chamta a kan thin lunga chuan lom na le be se na thar alo oma kalo chakle zwal theinan fian rial tong traina mamo in ka in sha a ti chuan temple chunga kalona khovel zong zong siam tu ro puizia ngai to chungin hetiang hian ka tong trai ta ani o amen pathian te pathian ati ratanga om dikna lalpa ama atanga engkim lo om na chu ini ka tong trai na hi lo ngai thlang che o amen oraisis sa khwa te lalpa kumte chung ro rel tu min lo ngai thla ang che o isis pathian nu thuruk nu ke hi kan ram chan chuak tura ruat kani tak zet chuan chin chhia na hanlan tiro iban chu kalama ron pharla email min mu tiro min han chang tak tak te khai ti in chutia zan thla enga ka thing thit lai chuan are thup maya nongcha pakhat ma shampo omlo chuti lai tak chuan ngai te thlipui na tak mai alo thok thuta ka omna temple chu aron chem hing ta lui maya kut wat tak mai hian ka kut chu aron vuana chu vele o ka shengala chin chhia na chu ka pek che hi harmachis ngak lel lovin ngak ram ro aron ti a chu vele thlipui chu abanga nungcha te po an sham le ta nuaya ka kuta chuan engemo omin ka shia a ka han en nak chuan lotus pangpar hi kalo hum reng mai nia chutia ka en reng lai chuan lotus pangpar chu abo le tamaya chin chhia na chu ka mutangei mai ka tong trai na chu chhana ni pathian ruat zong kalo ni nge ye kanu shil lok na chu adik nge ya pi atua ipo adolove kapa thumin shil chu thudi kani rin hlel rual anilo atu ka chuan kapa le pi atua ile ka chung te dang chu ka chibaya min hroi tu tura ruat tenen anu kholam panin longin kan chuak ta a sihor lui pui longa zo thazelin kalamhu ngai lo le hriat ngai lo ram kan thleng ta a kan in lam ka ngain kalunga leng em maya zaklo to pa tra hom mai tak hi kanapa ani rukna a chuan Memphis khopui bengwar na khopui anti bok chu kan thleng ta a chuta chuan pui thiam ten arukin tempula min hroi luta chuta chuan pathian lim adum achala thilwar killi nei om chibai ka buk vele pathian lim chu ache hrut tamaya chu thil mak takani pui thiam te po in makanti a pathian ruat kani ngei ti lanna ani anti kuta siam si che hrut tamai chu amak hle lo mo Memphis ko atangin thalera sangong sei chunga chuangin kan kalzela chunglai vela mi cheng te chu chia khon tu ten anti du da awangin an re thei hle mai thalera chuan pyramid ro pui tak tak te chu kan hmu a khovela ka thil hmu azonga ro pui beran ni pyramid sang tam tak zinga chuan mem kaura pyramid lian ber dot tu pathum na po kan hmu mem kaura chu kapu pu le chhong man laya khemlal berani chu pyramid chunga chuan lunglu le rangka chak chiar sen lo om ma se chuti lai chuan ka shelo dik tak chuan rowa om ti shelo lo ila kata na thatur he ro hi alom min ti chetu le za na min thlen tu chu chumi chan chin chu ila shedona ma se ka thu soi lai ka han chhun zom ri ange anu tempula chuan kapami sepa zerten hnuaya oraisis chanchin te khovel pindan le achet vel dan te doile mit doi vai te mumang hril fia na le in dan kong tin reng te miril rushiat thei dan le khovel fin na pia lam tharau chanchin te nen lam kumnga chung ka zirta ani Greek le Rom sarkar in opdan le antong te le kanram thuruk zong zong te po ka zir zo vek kathil zir zong zong zinga poi kati tak bermai chu pyramid le achunga ro chanchin kalo zirta kha ani a katile thinang finna sang tak mai kaneya
kathil zirte chu man kalo chak tel tela zirpo kaning tranta ama ero chu karil ru in he zo na hi ka in zot fo thin kanram sarkar dinglai pai thatura hetia kan phiar ru hi pathian du zong ani tak mewem ramdang mi tela katlak tlum chu mi ten an in chu ma to zo kani lalfapa ai kupta lalfapa dik tak chu kani ngei mai kapami sepa chuan lalchung ko in thla chhon dan zia ka akol ruk chu min entir vek rin hlel tur omlo ma se enga tinge chu tiang rin hlel na chu karil ruwa alo lu abothis temple chunga chin chhia na dila ka tong trai na kha chanin a om ngei ani lom ni kha lotus pangpar te po kha atakem ni ang khati lai khan kamu hil nge ka har fim kha thil kha kamu mang ani mai lo mo chutia ka in ngai tu abuai hle lai chuam kapami sepa chu alo kal thut maya harmachis engtizange email awangui ve izir tamna hian iril ru atingui ta emni aron ti a keichuan zep lovin ka in puang maya nge ka omna hi kaning to ani thil thar zirbel zel hi kaning ni lovin hriat na tling khom luang chuak lova om hian min tingui ani kati a sepa chuan itlei rol ril ru ila pai theilo fo mai nga hlel na hi tlei rol te chan vawani engpo ni se ke chuan kati tur kati zo to ke azirtir tu che ain i hretam to zirtir bel tur che kanei to lo kachel khotlai lowang che abothi sa ikir le anga chuta tang chuan ilal thut thleng nangma chan vo liao chu chang turin i be tan ngal to ang hei hingun takin ngai tharo lalber faro a hlui tolomia a athi khan afapa tolomia ave bok chuan afarnu cleopatra ichu na chuakin ama inlal thu thleng chu apum bila ma se cleopatra ichu siria ramatangin sipai pol chak tak nen a unau pa be turin alo kira chuti lai chuan roma julius caesar chuan a general pui pompey chu chuakin alexandria khotlengin aron uma Alexandria a chuan Pompey chu mi in anlo thata Alexandria khwa a Caesara a omti Cleopatra in alo hriat vele lamtanga siama a unau pa be puetan somaril ruka ti chuan Caesara hne na lom man thon na tur bom lian tak asiam tira bom chu Caesara in an zon lutta ani zana Caesaran bom a han hon chuan ngaite khovela nula mel thaberle fingber mai chu ata lo nireng mai zuknia ti chuan Caesara le Cleopatra ichu an in neya Ptolemy chu an hne a Cleopatra ichu ai kuptaram lalbera a in siam ta ani athu soilai chu kalo dang chata Caesara chu mi a takani chu Caesara general mingthang le huaisen miro pui an ti thin chuan meichhia pakhat a hne lo ti na ani chutiang mi vaivuta siam ve tho meiche mel that na tuar zo lova ma ni pian pui fin na po mang theilo chu miro pui ka ti theilo ka ti tangat maya sepa chuam chutiangin wang viau su nangpo hi enge ila an chau don kan hre leinem meiche chakna hrelo khopin ila a ani meichia chuan a chaklo lai ber po in khovel hi athunun theyasin mi afo tampo le afo atetan phurna apetam tingmaya ro puina le mani masial na kong pu asia meichia chuan I chau lai ber po in chakna thar ape thei cha itluk chiat po in atung ding thei cha chutiang bokin I ro pui wang lai ber po in anuk thla thei cha engkim mai hi athu thu in ada theiani khovel hian meiche thu azoma khovela meichia in ro an relasin chu wangin meichela ka tlu te chu nui zat su chutiang mi te musit turin tuma an chak tok theilo atita maya keichuan kapa sepa keichu Caesarani ila Cleopatra I omna bom chu tuifin riata ka thak tir dai mayang kati a kanui te chiam maya sepa chuan khai I thu soi chuan I chaklo zia atilang deu zo kani engpo ni se tu na iril ru thatak hi Ivon reng theinan kalo tong trai sak thinang che ani ka thu soi kha ka han chun zom le ange indona atop nu chuan Caesara chuan Cleopatra ilaka afapa Caesariana chu Roma a hosana
Cleopatra ichuan a unau pa Ptolemia achu ngaidam angalangin lal thut thleng kan lua dun don nia ti in a thlem thlu a an unawin an in nei ta nge a ma se reilote a Cleopatra ichuan a unau pa a pian pui nge a pasal lo ni ta chu a hrai hluma a thi hnuwa a ai o turin a fapa kaisarian chu a ruat le ta a chutiani chuan ai kuptaram chu namdang ra be na hnuaya a omzel don ti na ani hei hi khemram fa ten kan ningin kan kham hlua khaile tuna iche ta hunta Greek le Romi te hna chuak la khem chu chan chuak ro hei nge hi ipian chan choni e olal ber ti in chibai min buk ta a ti chuan abothis a ka hole ta a thlathum chung in bua sai na hun ka nei le ta a sa reng ka eilo lalber chu puithiam ani ngalawangin puithiam hna ka zir ani ber khovel nom sakna le inti hlim na lam reng ka ngai to ngai lova ka thin lung chu athiang hlim zo vek ani bere ka zir zo chuan alom na roi ro pui tak kan thea roi the chu nisri chung zet ani sari na chuan temple panin kongzo ro pui tak kan neya kapa chuan a puithiam kor ha in ma ashwaya puithiam dangten puanzar kengin anzuya kan kal chung zong chuan meiche pakhatin hla in minlo oi reng boka temple chunga chuan pathian limte chu za tak le puithu takin chibai kan buk ta a midang an trin vek nu in katan chuan ti tur ala in tran don chawani pathian nu ma a ka in lan hun alo thleng ta a chumi atan chuan darkar engamozat ka thi lailok atul tlat mai ka in bual faya thom nowar chau in belin puithiam hoten min ko hun ka ngak ta a kapa chuan I in pe chuak to em ti in min han zota ke chuan peye ti in ka changa kapa chuan ril ru thiang hlim lo le bol hlo tlem te po I thin lunga a om chuan itan ithil to tur hi arap thak le donani khovel mei chia te ngai tu naril ru iput athiang me alovania ti in min han volok le a ke chuan ka in peye min hruai to ro u katita a mun thiang hlim bera lut tur kani awangin kapa chuan min ngai tu hle ti ka sia ani chu nupui nei to mei chetang la ya be to ani awangin alut ve theidon lova keima chawakal tur kani chuta puithiam pakhatin khaile I hmalam kha en ro le ati a khonwar a chem mita ti chuan mun thiang hlim bera chuan kalut ta a athim hle a engma ka mu theilo nakin dewa chuan banga ISIS pathian nulem intar chu ka mu thei de riai ruaya ISIS faknari tingtang moi taka sak ka han she tanga la tin bangkil khat chu alo eng ta dewa banga milem lo lang chu ma sang kumtam takkal to a nai lui pui luang lai lem hi ani mishing te lo pian ma a omdan ang chia ni om tak hian Libya thaler te chu alo lang ta zela indot zela lo langin mishing om ma a khovel pum pui omdan chu ka mu theita a ramsa te an lo lang ve le a an in sualin an in eya chumi nu rei fe a mishing masaber chu alo lang ve ta chawa sihor lui phai ruam alo lang ve le a khopui ro pui tak tak te an lo oma fin na sang chho zela in ro pui tak tak le la ro pui tak tak te an lo langa indo na le thi sen chhuwa na te chuan aron zuya mishing te chu swal sa alo piang an ni a ma se pathian ten an khongaya thatna tharawin a en kola chu tharau chu orisis ani chung thil zong zong te chu ka en nu in o alo chhuaka harmachis ishe thiamem ati a ke chuan she thiame ti in ka changa chuta o chuan tuna thi turin in puwa cha ro le aron ti tamaya kalanau pang hle si a thi chu ka hre tak mewa tlan siat mai karil ruk dewa ma se temple kong khar chu a in kal tlat si kataksa alo zoi tial tiala leya katlu noka thina chuan kataksa aron fanta ka thi chu alo ni chop chil tamaya boru ka lak chhovin ka om ngala mei al na satak muna mithi te chu ka zuk mu thei vek mai top chin nei lo van sa nga lak chhovin ka oma atopa pathian nu ISIS mel chu ka muta ani o chuan tunge local ti in a hanzota ke chuan ke harmachis a khovel fapa nangma rongbor thin tu nangma thu alak chowa chukani ti in ka changa
pathian nu ISIS chuan harmachis lausu ke hi ISIS pathian nu ti a min hriat thina chu kani a nangin min hmangaya karong ibol thina wangin keipo in ka hmangai che ani ke hi ikuta lotas paron petu che kha kani a kanun na le inun na chu a inzom to a ithil ti tura I hlo cham lo nan imang an berni po a ibeidon lo nan ka mel muturin kala chho che ani irin na achiat lo nan ithil ti tura hian I hlo cham vai chuan ka ming ti kholo tu inidon si a ati a chuta ke chuan o thiang hlimber ka thil ti tura chuan ka hlo cham don nge ka hlo ting don min hril ta che ti in ka nge na ma se ISIS chuan hun lo om tur le thil lo thleng tur chu ka hril thei lawang che hlo tlin na le hlo cham na chu nangma a in ngatani nang chu khovel omini a idu angini om theya I om da na zirzelin kein ka tan pui lo don che ani zok chak tak le huai takin om zel la ibula nangma tan pui tur che in ka om zelang ati a ti chuan engma hrelovin ka om ta nga la ro pui le moina nasalutuk zinga chuan engma hret thei reng ka nei to lo ka han har chuan pui thiam pakhat hian khon war kengin thing thi in milo boi soma ni thar alo chuak ta ti chu ka hriat masak ber ani ka taksa chu a chaw ema temple chunga ka thil mu le hriat te khan min ti chaw zawa ka pindana kaluta rei tak kamu hila ka han than har chuan ka pa le midang te rengin engthil nge ka mu min zot lo chumi nu chuan hun engmati chung chu pathian nu ISIS ibyak na hun ka nei le a tin politics lama na satakin ka in hmang zui ta a pui thiam le miro pui mun rang om te chuan zana arukin miron tlo thina chunglai vel politics le mi pui te kho sakdan zong chu min ron hril thina ai kupta ramatanga lalnu Cleopatra I hno chhuwa dan tur chu ngun takin kan phiar vel thin sarkar dinglai paithak tum kan ni awangin aruk thei angbera thil engkim ti atula sarkar lamin min hriat vai chuan tha vek tur kan ni don si a chu wangin politics lama ho tu te chu puithiam anga in chein then khat kut do anga in siamin ka hne na an local thina ni lallu khum ka khum ni atana kan ruat lok chu alo thlenin ka soitak anga in chei dang lamin puithiam somthum le pasari te chu an local khoma kapami sepa po doctor le machangin a local ve a mun rang atanga local te an ni a tempula chuan an lo pung khoma chu vele temple kong khar chu kan khara chung lama tangin kan kal tlata puithiam ho ba ka pi atwa ikha atel ve a kan dan angin ama chu lalna hriak min thi tu tur chu ani ke chu pindan danga thimzi nga ka thurenga reife nuwa chuan kapa chu khonwar khain alo kala puithiam ho omna pindan zawa chuan min kai chuak ta a an thutna epche a chuan lal thut thleng bula puithiam then khat puan zar veng tu le milim vong tu te chu an ding boka pindan zawa kalu vele miro pui ho chu an lo dinga kapa chuan an hmazo na ding turin zoite in min hrila chuta kapa chuan hetiang hian zona a han siama khemram hluna miro pui tele pui thiam te u ram chuan chung le chuan hnuai ai o local te in ni a ka thu soi hi lo ngai thate u kan lal tha ziding ber zinga lal thut thleng chang tu tur harmachi se chu hei in ma a karon hruaya pathian nu ma a hruai chhovin a oma pyramid thuruk zong po a hrevek to heta local te zinga hian lal tha dik tak ani chungchanga hnial thei in omem a hanti a sepa chuan an vaya ai o in a lo changa chung zong chu temple chin chhia na bu a ka chui vek to a ama hilal tha dik tak ani e ati a kapa chuan ani he harmachi sa hian pathian nu ISIS chu a hmungeya pyramid thuruk a hrevek to boka puithiam lal ber tur ani chu hnial thei in omem a ham tile a puithiam pathian nu ISIS ne na ka kaldona min thla tu puithiam putar kha lo ding chuaka chung chu adik ngei ti keima in kanem ngete ati a kapa vek chuan thinlung dik lo na le bol hlo na wangin harmachi se hian kan ram lal lukhum phir a khum thei lowang ti thei in omem a han tile a Memphis lal fapa alo ding chuak ve a
hei po hi ka endik vek to a harmachi sa chau hian lallukhum phir le puithiam lalber na athok theiti fia vek ani to ati a kapa chuan ole chuti ani a hnu harmachi sa hi faro a neknep thla dik tak ani ti kapuange pi atua loading chuakla kanupui harmachi sanu in athi dona tharau hril lokna asoi kha tuna heng miza omte ma a hian puang ro le atile ta a pi atua in asoi zo in kapa chuan kanupuin hril lokna alo soi chu pathian soitir ani ngei ringlo kan omem a han tile a anwa in arwalin karing hlellove ti in anlo changa sepa chu pui thu takin alo ding chhuaka lalber harmachis tuna engkim ti felanita ipa hian lal thut thleng chu chang turani a ma se inu hril lokna awangin itan akian ta che ani tuna hian nangmarem ti na chau kan mamo to ani grikle rommi telaka kan nam chan chuak tura I in pek pe don chuan tuna lal thut thlenga hian lon la lallukhum phir nal lui chuan hnuai le chuan chung lallukhum chu kan hlan dona che ithu pek ngakin tlangwal sing ni hriam threi keng an om no chi zuar nu leo patra thi thu an hriat vele khemram pum pui an che chuak nga lang khemramin a wache ati a ke chuan karem ti e nun na sang khat po nei ila kanam le ramtan ka hlan vekang katan pakhat ma ka haulo kativeta a chumi zo chuan pi atua I chuan ka kut min silfai saka dikna pathian ma I mingin ka khwale tuite tibeidong lo tur le ramtana in pumpek turin sihor lui puile temple te minglam telin chhia ka chamta a kapa chuan lal iloni chuan imi te ti hreom lo tur le kan pathian te ser le sang wong tha tur le rom le greek mi te ne na inrem na siam lo turin itiam ngamem a han tile a ke chuan tiam ngame ti in ka changa chuti ani chuan tuna lal thut thlenga hian lon la heng pungkhom ho mit mu le hriata hian faro a ini ti kapuang don a han ti a lal thut thlenga chuan kalon chhota a lal thut thleng in hun na chu sakei lulim chunga ani a lal thut thleng chu dikna pathian nu puanin achung anzara kapa chuan lallukhum phir chu kalu a minron khum tira lal puan min sin tir boka lal tiang po min hlan ta a lalber harmachis heng pon lamlang thei chin chhia na te mang hian ai kuptaram lalber ini ti tuna hian kapuange ke abodi temple a puithiam lalber hian chuan chung le chuan hnuai lalbera kapuang che a hlotling takin lopung deuh dewang che a hanti a chu vele puithiam ho zong zong chuan hlotlinga pung deuh deuh turin lalro ti in anlo awrual dual mai boka ti chuan amal malin kalakarin om turin chhia anron cham vele ta thewa chung thil te chu kan ti zo hnu in temple a pathian lim hrang hrang te ma a chuan ka kun zela thil hlan an hlan zela atop na bera chuan ka hnena po thil hlan chu an hlan ve ta a ti chuan ke chu faro a lalber kalonita ani heta hian le khazal masaber le ate ber chu atop tari ani ole ti khan episode khatna atan chuan lo du tok le tari ila episode ni na in kan ron chunjom le thwayang